The Other Side of Midnight, The Trial, Athens, 1947. Novel page le read class at tual tha thu buai court soyani ma darkar nga vela chuan Aksakion Court, Athens, room number somni pathum na chumi pui hianan khatmur to a. Court chu building lian tak vutbuak rong noi hi ni a. University Street chu o phei veka. Court building a pindan somthum omzi nga chuan miswal thu buai rem na turin pindan somni pakhat na somni pathum na le somthum na chia chun mang thina. Tunruma pindan number somni pathum na thu buai an soina chan berpo pindan lian berani wangani. Pindan number somni pathum na bathlar chu police nan veng veka chung ho chuan mi pui nan ron chim buai lo na turin nan veng ngal don ani. George Scaria, Chief of Police kuta ven him na lam chun da a. Chanchin bumi ho hi mu turan omrenga. Scaria chuan nuam ti takin a thla chu lak tira. Courtroom chung chu lu phal lo hul hwalani a. Greek row rail tu te po an thian te le chung te ne na tangin kar khat zetan da rang to ni. An thu boy soina tur pindan chu zau tha in a chung lam chu lang mu krui maya awang fit som thum adung fit som liani a thutna chu mun thum a thenin fit ruk vela in kar latani a tlartina chuan thutna pakwa in rem veka. Tual tha thu boy soi tur ringot po in mi teril ruwa fan lain tuntuma thu boy nei te hi milar le mi te ngai sanan om khep khupa wang chuan mi pui chuan hoina lam tur ber pon shelawani. Tlarma sabera chuan Philip Sorella milar lutuk mai noveli bial palo ni to china soi chu thuwa. Court pindana ron lu lama camera pakhat chu pain press meet te thu zo chu chang du hau lawa ngoi ring hiana thuran maya tuma rengin an betong zo lawa. Anung loka chuan Armand Gautier thuve boka pindan chung chu uluk takina han en kwala. A film siam khaman tangkaya tum hi ang zok ma. Gautier bula chuan Israel Katza. Friends ramami zai thiam lar tak mai hi thuboka. Apia deva chuan William Fraser, America President Special Assistant athua. Fraser bula thutna chu la ruaka. Chu thutna chu Constantine de Maris thutna turani. Chung ho chanchin chu courtroom chunga chuan an soi sep sep hlawma. Han hoi kwal vel po in milar tak tak hlir mai hin thu hlawma. Politician te zai thiam te milem ker thiam te kovel hriat ziak tular ten ni deuh fura ma se chung zinga mi mu chak ber chu pindan lai taka thu chu ni. Noveli chu thu soi tur nei te thutna china hian a thuwa alang nal kher mai. Amai ro chu tle min a mel chu ni dang ai na dang ve dewa. Chanel dora tanga ron chuak lim ang mai na in cheina la. Mi chung lama leng ani ti hi hriat hlia maya. Thil ti theina riau hi mela lang boka. Ma se chu chuan a mel thatna ti kiam lo. Courtroom a mei che ho chuan han kwa han nem chun chak lom veka. Leria chuan manani atangin mei che ran ne na tangin le kha te thil pek te le ama ne yan du na thu te chu adong nem kher maya. Napoleon chota sa chu an ni ba ka chuan a langsar le a. Greece a chuan novel page ang thovina lar veni. Napoleon chota sa chu khovela lawyer lar berte zinga mi ani a. Sorkar ho tu ei ruk na wanga an mante tual that tu police hovina tual that lai takan vamante ta na ding ta china. Case lian zwal pui pakhat mala lo ngai lawa ne tu la ni zia ni. Chota sa chu pacher lam song ban cheve tak mai hi ni a. Ngoi reng hian courtroom a thu te chu amit sen ram mai chuan en kwala. Chota sa chuan jury ho laka thu soi tuma han soi reng hian atong muang in a team mel thei hle a. Pui ngai mel ngoi a om da na thiama. A chang phei chuan a thu soi tum soi chuak mai thei lovin shil hai le ham hai mel tak hian a oma. Jury zinga mi chuan an lo pui le ta nge thin. Chutia an han pui ta ka chuan lom le thoven mel ta huai hian a om le a. Jury te thin lung chu khoi em thin. Chu tak chu ni chota sana thiam em le jury ho nge nga chun riau na chu. Chu wang chuan a case la ka ne tu ani pha fo ta ni.
Kot pon lama ve thung chuan chota sa chu mi tong mang thiam tak atul dana zira tong kampung ro cher thiam zet mai hi ni a tong shan thiau chi sari la ya thiama a hun ol nei chuna jury ho khovel mun sang sang mi te nena zirtir na pechin lawyer thutna chota sa thutna pia deuh loka chuan Frederick Stravosa thua ani Hillary dakla sa ai o turani ve thunga mi thiam ho chuan Stravosa chuan case lian vak lo chu la se ati ve thei hle anga ma se tun tuma case la khi chu ani phak chia an ruat lawa asang ma ama an ti ni Noel page le leri dakla sa chungchang chu newspaper tina an chwa chuaya mi tamjok ngai dan chuan thiaman changlawa twalan tha an ring fur hlawma gambler ho la in dam chunga lung in an tan tur le tur lawa poisan lo in choya ma se Europe khomwal puya lawyer thiam ber mai anta na ding don ti soi thoma om ta ka chuan engthil make mo muan in be seya mi puite ngai vena hlo in thil ti swal tu chu shem lawa an chwa mai an ring le ta zoka Noel page Constantine de Mary sa phatsan tu le mi puite nui zabur siam tu chu chota sana aya o don ti mi puinan han hriat chuan an thin urhlom kher mai chota sa chuan thil ti thei hle ma se Constantine de Mary sa chu alet za vela thil ti theiala ni a Constantine de Mary sa epzonga chota sa tangam tur chu mi chuan makan ti hle a ma se thil kaldan ni an hriat chu alamak le zok fo mai chota sa chuan de Mary sangin na wangin Noel page aya o don ti thu thanga om le ta ni thu boy soi ma thlathum kalta khan jail warden chu Noeli tan na pindan Saint Nicodemus Street a oma chuan ron lota Constantine de Mary san mu adil thuwa ron hriat tirani Noeli chuan de Mary san aron biak po hun tur chu ngak rengani a anila chu manania tangina re wangwanga Noeli chu de Mary saril ro she turin abula cheng rei to ka alaka thil hote ti swala po phubala turin engchena thui po kala huam ti hria a ani Noeli la chuan midang zong ai na timwal pho hle mai le ngala arul let le na turin anei na tlinin thil la ati thei em mai sia engtin tak ron cheang mo Demeri sa chuan jury emo judge han tham zawe mo chu athil du zong ani lauti Noeli chuan a hria a phuba la tur chuan ruam man na khir le dang dai han siam te ama lang hau si lawa chet lak vel te chuan ati lung oi hlia thin ti hre sa veka zana tan na pindana mumeng ranin Demeri sa anga in chan chinin a chet dan tur vel chu ngai twa thina Constantine de Mary sa ti om tur chi nia hriat chi rang chu ngai twa kwal vak thin de Mary sa nen chuan Jason khel dun hi ni ringota ma se leria ne na an chane ro chu an nun nan thap chu ni de Mary sa chuan ama le leria laka chuan phubala in ti chiat veka du ngei don ani ti chu hriata ma se midang zong a in Noeli chuan de Mary saril ro chu hre chianga a pakhat zok thi tirin pakhat zok chuan nung chungin a shem ma na an pani a thi tora rowa rel tira chutianga phubalak chuan a phubalak na chu zo rang don lutuk tlat Noeli chuan de Mary sa phubalak tum dan ni oma hriat zong chu a khor chuak lewa arin dan bera chuan Constantine de Mary sa chuan leria zok ti hlumin ama chu tan ina emo ama thunun na hnuaya emo om tir mai ma na ti ania a chan chu chuan a phubalak na hun chunga ti rei dona chutiang chu de Mary sa du dan ang chiani bok Noeli chuan ami pa mangai tak chanin rilrut na takina omanga chumi hnuwa de Mary san a tora arwa man she om na tam tak chu atwar chhole donani a che dan tur chu Noeli hne na soilok nge yanga chu a phubalak tran na chu ni donani chu wang chuan jail warden in Constantine de Mary san a mudu ti atan na pindana ron shil chu atan thil makani lawani Noeli chu thleng masazo ka tanga warden private officer shwaya ni a chia hlo ron ken makeup bomb nen chu pindana chuan a thurana
Demeri samutura lau in zay chu aril ruwa chuan alang lem lau hle a. A makeup bomb chu nolin tukver lama chuan a peya pon lam chu thlir tawang vanga. Tlathum chunga pon lama mu na masabera ni a. Voikhat Saint Nicodemus Street tan ina changa Aksakion Court panan kalchum khan alo muzwai to ti chu ni maya. Court in lampan chuan tan in motorina shwaya chuta in chong nuai beralutin lift te deuh taka hian chong ni nan pan chauta a. Chuta chuan Noeli le Leria thil ti swala an hek na le an pu na chu puan chhuani a. Rorel na ni ngak turin tan in laman khung le ta ni. Noeli chuan tukvera dak ring chung chuan Atnuaya University Street chu thlir thla a. Mipa meichia naupang pitar putar te hi in lama ho turin man mo tak takinan kala. Noeli chuan lau thon na nei tatlata. Achunga thling tur om la ala chiang boxi lau. Ma se chan chin bu vela an thuzia ka mu chuan thu buai satlia mai ni lawa ma chon tia in ria a. Mi pui thin rim ti lung oi nan le ria nen chuan thisen ne na in chia pia zu ya an thi angai mai thei ni. In nei na da na poi sak lawa wangin Greek ho chuan an hua a. A le lama ala nau pangina mela tha a hausa boka an thi ka ni. Tin ama shim chung nun na riau om le midang ril ro ngai twa lek lawa chet na chu an ngei pha boka. Ni danga te kha chuan Noeli hian hring nun hi chu tiangin a chut si se ngai lawa chatwa na dam tur ang mai na huna khoral thina ni. Tu na ero chuan atan hun chu in her dang lam tatlat mai. Thi mai thei din muna han din tak chia chuan nun lut na she chhuaka thi chu la du hau lo. Ama a chuan thi hlau nan asatak mai hi cancer ang mai na thang chho thur thura. A thei phot chuan anun na tura thei top chwa du a in rem siam pui tur po mamoni. Demeri sa chuan anun chu ti hri om viau don ma se dam chu la thalel thawani. Chung hri om na mai te chu alo thlen huna la tuar ve mayanga hun local zela abum let dan po ngai twa chwa kang chu. Tuna tak hi chuan anun thei na turin Demeri sa chan pui na mamoni. Ata na thil rem chang taka om. Thi na hi haulam mai maya lau da china. Tuna chuan Demeri sa chuan anun na chu ata na hlut zia she phak kher lawang. Shani se thi tir nge yang. Noeli chuan eng angrua man na nge aphubalak na chuan an lau phum kwa lang ti chu a han ngai twa thale a. Chuti lai tak chuan office kong khar in hongri hi sia a han hoi phei chuan Constantine Demeri sa chu kong kabula chuan alo ding reng to a. Athil mu chuan Noeli chu shock kher mai. Ma se tu na chuan atan lau tura om to lawani tia she thung. Constantine Demeri sa chu Noeli na mu nun ber tum ain kum som vel zetin alang upa a. Alang topin a korte chu a hathol naka. Ma se amit ber chu ni Noeli ngai ven ber chu. Shem mun paltlang ang maya thil she om tuar mel hi apua. A mela thil ti theina a rum na te chu mu tura om to lau. Demeri sa chuan ril runat mel zet hian Noeli chu en vonga. Noeli chuan Constantine Demeri sa landan chu arwa man na pakhat zinga tel aron bum na man rua em ni don ti inangai to a. Ma se tu fa ma in chu tiang chuan leman chan thia maring hau si lau. Noeli chu tong chuak masa a tang ta a. Apoi hle mai Costa a hantia. Demeri sa chu muang chang hian a bunguta. Tha che hi ka du a engkim karwa man fel vek to chau mel zet hian a tia. Engwanga min la that lo ngei ni Noeli chuan a lo tia. Demeri sa chuan a chan chu ke hi min ti hlum masani. Tu ma reng hi nang angin kalama mo lo. Khatiang ril runat na ka to po kala shelo atia. Noeli chuan Costa a han ti chan chawa Demeri sa chuan ngoi ro ka soi zo photang. Mi han ngai dam mai chi hi kanilawa. Itel lawin nung theini ila chu ka that to ang che. O iringot ro. Lungai na ka tuar pei to lo. Katne na lau kir le turin ka du che ni Noel atita a. Noeli chuan ngai tuan na ti lan lau sham tumin. Chung thil te chu kei ma du thlan na tur ani ang.
ani lom ni atia Demeris a chuan thiam changa ka chhuah tir thei che chuan ka hne nei ron cheng ve du angem alo tia a hne na chen mo Noveli chuan thil chi hrang hranga ngai twa kwal ngala leria chu mule ngai to lawanga a khoi phak hek lawang a kwa na dong thei to lo bokang ma se Noveli chuan du thlan tur nei miau si lawa lo nei po ni se nun chu thlak hlel om zoka adamani phot chuan hun rem chang ala om nge yang ti aringa Demeris a chu han ena o Costa atita Demeris a chuan ngai venti hriat tak hian alo en ringa aron tong chwa chuan a o chu tham hlea kalome ati supa hun ral to chu kan thei ngilanga a tha ni mai hun kal to chu ati dang lam thei to si lo ati chuan a o chu hlim mel ta dewa hun local tur hi ke ya lo ngai ven ber chu ni ukil pakhat kalo ruayange ati le ta a tunge ti in Noveli chuan a lo zot wata Napoleon chota sa ti in Demeris a chuan a changa chuta chia chuan Noveli chuan an ches khela ya chuan ne tu ani tia in hretak ngala Napoleon chota sa chuan a do kan sei pui mai a thu in a ma chon mek in do na chu ngai twa rau rawa chota sa du dan tak chuan an thu boy soina chu Athens a ni lovin a thlen na mun nge iwani na a soini se du a ma se Greek danin chu tianga ti chu phal si lo chota sa chuan novel page chuan thilati swal nge yani ti chu ring hlel mia lawa loyara ni ang nge in mi mela hian thu tam taka chiar theya a client ten thilan ti swal le swal lawa she mai thina ni mi zong zong chuan ro rel na dik tak noya ro rel sakan phu ani tuna thu boy soina om tur hi chu dang lam tlat thung avoi khat na tan Napoleon chota sa chuan a client laka ril ro pet tatlat mai novel page chu mangai ani Constantine Demeris angin angin atan na muna vatlo a Noveli mail chu chanchin bua telo mu fo to ma se a mai chana meu chuan dang lam na nei na sa hleya novel page chuan lau na le zam na tel map lo hian a lo hlawma chota sa chuan adin muna hria chian lo lutuk wanga pu a ma se angai angi ro lo ni hau lo mai Noveli chu mei che fing le fel tak mai ama ang tluk mei chia an om po hriat lo hi ni a ala mel thaber bokang Noveli bik na riau chu chota sa chuan muthiam tlat maya Noveli bula oma hanti ti dun ringot po chu thlallela dan le rai chung chang te lemziak lam te thil swal ti chung chang le history lam ten soiduna Noveli hriat na zaw zia chu makati kher mai Constantine Demeris ate ang pathil ti theya kop chu ngai thiama ma se leri dakla sate ang nen inzom nan nei tlat hi chu makati ni dakla sa han phu phak rwal ni ina she heklo ma se chota sa chuan anin kara shilfia theilo mangai na om wanga ngai maya mangai na wangin nu pa in om lo tak takan om pha rengani scientist thuak thatakin mei chemol ve satlia neya ziak to ro pui takin lem chang thiam narana neya chutiang chuan mangai na chuan kara thim eng ma siam lawani chota sa chuan Demeris a va mu lai chu sherenga tlang kama tang chuan anin hresa ve ve a ma se chota sa tho na farm chuan Demeris a chu eng na man la tho sakshan lawani Demeris a chuan chota sa chu Varkiza a aina mua pe hel po om lavin Demeris a chu a thu soi tora chuan a lut ngal popa ishiat angin he thu boy hi ka ngai ven hleya a chan chu miss page hi ka mei che mangai nei chuna ni tlatani ti in bulatana darka rukzet mayan ti ti duna chu case om zia le thil thleng thei ti chun soi duna Noveli chuan he twal thana hian telvena nei lawa thiam lo na nei lo tiat tang tlat turin thuan ti tlutani chota sa chun in biak rem vek nu chuan akalta a Noveli aya o na tura chuan chota sa chu a hlo thin le ta tam poisa pe kanidona a farm po chuan Constantine Demeris an boina ato apiangin an pui tora ni to bokang Demeris a chuan engtin ngei ti don ti lam ka ngai to alo
amai ro chu enthral akal swal hau tur ani lo atia chota sapo chuan lom takin anin rem siam na chu poma thil run thlak bere ro chu chota sa chuan naweli mangai tatlat mai chu ni chota sa chuan nupuya nei lawa mei ro nei kur zuta tuna hian mei chia anupui tura du chu tonga ma se anei theidon ozong silo Noeli kot chunga thu chu ve ena a mela tha ina lang nala kot dum molte a thui ha in pon fen wara fenga lasi thon thua lal fanuan soi ang maya mel thani hian a sia a Noeli chuan Constantine Demeris anaron en rengani ti chu mu a anuwa chuan ron nuya ani po chuan lo nui let ve maya ma se aril ru chuan thil khir khan tak mai a ma loka om chu ngai tua dai thung klak chuan ko tan chan to tur thua soita judge patni business sota in thua man ron lu chuan court pin tanami te chun loadinga an thut na turan thut nu chuan judge pathumna president of the court chu ron lot ve a judge patni lo thu sa te in kara chuan a thu ve takngala Greek trong hian engemaw hi han cham zawa thubuai soi chu tranani takngala Peter Dimonides a sarkar lam lawyer chu zam deuh tak hian ron ding chhuaka jury holam chu hoin an thubuai chu han soi tranta a Dimonides chu ukil thiam tak le ril ru nei ve takani a ma se Napoleon chauta sanen chuan an lo in king fo to a dik tak chuan a top na chu ngai reng thin chauta sa chu ne lei thei lawani tlat lawyer tin te hian those tu chon chai kwala an thiam na mangin an chocolate kwal ta thina chauta sa ve thung chu dang dai ani those tu te chu ve thlema ngai nat om takina oma an ril rumil zong nia hriat angina chai thung thin ani athil mu le hriat po an suang to na ang mai na chan sak ta thina chauta sa ang reng a thluak tha le fing hi Demonides sa chuan ala mulawa ama aya dan lam sia pola she heklo ma se chu chauta sa ne tu chan chan ani lo tum kha chu reporter pakhat hian mishing nun phung hi engtia she viau nge ani azota ani chuan mishing nun phung hi ka she hau lo mi zia hi ka she mai zo kani atia athu soi chu chan chin buwa te chhuakin mi tenan soi du hle a Demonides na siya chian em mai chu Napoleon chota sa chuan ne tu ani ma chu athei to pina beidon ti hi ni a ani po in chu tibok finfia na thatak tak maya nei ani tia in ria a ma se chota sa chuan jury te ne in chung a fia na nei te chu a mu thel tir mayang tia hlawa judge pathum te ril ro chu a ne vek thei bik lawang chumo Demonides sa chuan trong kam thiam tak hian thiam lo chang mi pahnih ten pu na chu han soya he case hi top ma hian heng mi pahnih te hian Catherine Douglassian phia ru a an ti hlum ta ni ti hailan ani don ani a chan chu Catherine Douglas hian an thil lo ro man na kong adal tlata chu po a thil ti swal ber chu a pasala mangai kha ni a chumia wang chuan tha ani ta ni heng mi pahnih te hi Catherine Douglas hi that du tur le chu tianga che tur om chhun chu an ni hei hi thudi ka ni zia kan fia ang atia Demonides sa chuan a soi toy tek tok hle a king pui te hun alo ni ve ta a courtroom mi te chuan Napoleon chota sa chun en thapa zeilo fashion hian ani chuan a le kha chi sang sang chu han la khoma zoi muang hian jury ho thut na lam chu pana a om dana chuan a tim melin mi pui thanem taka wang chuan nuam lawati mel hle a tan na chu han soi hong ve ta a William Fraser a chuan chota sa chu lo en ve renga thiam hi lo ti kher maya chota sa nen chuan tlai lam voi khat British Embassy a lo in muto lo se chuan a om dan chu taka angai nge yang jury ho chuan Napoleon chota san zoi sep sopa soi chu riat mai lau tak le pui in pe at hian an lo ngai thla a chota sa chuan he mei chia thu buai nei hi twal tha na in nam noya pu po ni in alang lo twal tha na po om hek lo
tual thi hi lo om ngei ta se states lama kan u naw fing var tak tak te hian mi thi taksa chu mu thei turin an da nge yang amai ro chu tiang chu ni lawa chu ni tual tha na om lo ka ti na chan chu ti in a han chola noilam melina lu chu hiata athu soi tor han ngai twa hi anga a han bu nguta chuta jury ho chu han en le a nilo pu du takte u he thu boy hi tual tha lamani lo ka client hi hetianga he ka om chan ber chu dan pakhata bo chiat wang mai ani chu ziak lo dan mi pasal la kai in nam noi tur ani lo ti kha ni chanchin bu mi te po in chu mi awang tak chuan thiam lawan chan tir der to a mi pui te po in tu na hian shemani thei an du berani atile dapa romol var lai ze thi han phor le te a han in supok poka a akle ta ngala ni e dana lo bo chhiani chuan shem nge ya phuwa ma se twal tha awanga shem chu a thei lawani puza om takte u twal tha na thleng reng lawa wang chuan shem chi ani lawang novel page hi mi poimo tak mai mei ti in han chola aming chu thuptla tani a ma se in shedu ni chuan chanchin bu phek tina a om vekani ati zoma courtroom a om te chun lo nui haka Augustland chena chuan thin urzet hian mi te chu han en kwala engwangin nge anoweli chuan nui so demeri sa chu tan eng ma ni lo meichia te hian an thiang hlim nan lo na nge chu ni an ril rulwa tu chu ama chu noweli shat rengani tlat chu marsei dor kai pathau toy tak chuan noweli chu la be pop theilawa ma se mangai noweli chu ni tin mu theina turin kot chung lo man drek ma zali ze ta pe ni thilom danan ria chian nuwa noweli chu kia nga shwayanga a hun pum puya nei sak to donani lanjena chuan lawyer pa chu han ena nichin mai khan shetu telam khan Miss Page le Mr. Lawrence Douglas ate hi Mr. Douglas anupui that tu le an tha nuwa an pahnia in nei tum ti khan an soya han en dun te u ti in chota sa chuan naweli le leria chu han ena midang te po chuan an lo en ve boka anin manga yem alo ni mai theye ma se chu chuan toalan that tamai ti alan ti rem teu lo mai he thu buaya hian atwar tuan omani chuan anni pahni hi in mu e he thu buaya thiam lawan chan theina zong hi ka ena afin fia na ni om taka an soipo ka bel chianga thilan ti swal lawani ti karin ang bok hian midang po ring chhowe turin ka siam nge yang cheu jury te khan khongain Lawrence Douglas atana ding kanilauti min lo hriat puidon nia ama ai o tu lawyer fel takanei ve tho boke ma se heng mi pahni te hi phiaru tu le twal that du na pu an ni miau maya pakhat hian thiam lawa chan chuan an thiam lo ve don tlata chuwang chuan an pahni hian thilan ti swal lawani ti ka soidu bok he karin na hi eng thil ma in min thlak sak don lo chota sa chuan ati le a phua chop thil vekani ka client hian Catherine Douglas hi adam nge athi ti nang ni nin hriat lo ang bogina shebik lawa engtin nge hria tang voi khat ma la mu hau lawani chu chuan ati chiang viawem mi mu poi la mu hau lo thata han in pu chu han ngai twa ve chin te u Mrs. Douglas hi chunga thil thleng tur om chu ngai dan tam taka om theyang tha ani ti chu a pakhat na lo ni ta se adang le a chuan a pasal Lawrence Douglas le Miss Page anin mangai le ani ti a hriat chhuah ta ka chuan aril ruana a hlau ni lovin puza om takte u aril ruana ni ti chuan atlan bo ta a chu tiang chu ni lo ti kan soi theyem ni chu wang tak chuan thil ti swal hlei lo ti hlum chu a thei bok lo ani ati ta zela Larry Douglas a ukil Frederick Stravo sa chu lo thahuai maya a omanuam songa aril rubuai em reng na po novel page chuan thiam achanganga a client ve thung chu thiam lo chantir ani mayang tia hlo na chu ni a chu thil chu thlen vai chuan a ukil puite nui so le mu si tani dona
Napoleon Jota sa milar tak mai thiam na chu man tangkai theya in be seya tuna hian a du thu sam chu lo thleng ta hlawani an mi hek te pahni chungchang ron soidan chuan atan na thata ka ron tho sakani noveli thiam thuan soina chu a client thiam thu soina ni ve ngal tlat he thu buaya hian ne tu chanan chan vai chuan Frederick Stravo sammalam hun chu a engin adu thu sam engki ma pedonani Jota salaka chuan alom hle ringot maya Jury hovin Jota sa thu soi engkim mai uluk takan lo ngai thla chu lungoi tak hian Stravo sa chuan alo en renga he mei chia hi thu por poleng le holam mai maya buai che chi ani lawa ngai san mel tak hian Jota sa chuan atia anei engkim mai ami pamhangai berta na pek veka du hialani diktak chuan thian du takte u chutiang mi zepu chu twal tha tum le du chi mi zia ani theilawani a hanti zoma chutia Jota sana soitak zela chuan jiwri te chuan novel page chu hrethiam le du sak mel putak hian an enta zoka man mo lo le thiam taksi hian Jota sa chuan mei che mel thatak mai khovela pa hausa le thil ti thei ber mai mei ni lai mek adu engkim hausak na ina le thei nei vek thei ani a ma se ahmangai na wang chuan pilot lanau pang tak sumpo nei lawlaka atlom tatlata anni pani hi reipon la in shelawani ti ina han soya Jota sa thu soi chuan music thiam tak ten mian ne thin ang main jury te chu ne a atinuya an mit tu ya titla a engtik lai mai po chuan an ril ro la peng reng tlat mai ani asoi zo nu chuan Jota sa chuan zeilo zet hian do kan sei tak chu pan pheya a thu tak nga la Leri dakla sa chuan Jota san thiam tak mai ro rel na ma a chan chu alo ngai thlarenga athina ur kher mai chutiang taka chhana ngai lawa engthil swal ma ti heklo he thil hi ti swal liaw liawani athiam lawan omani chuan novel page vek chu ni thiam lo chu ni angai twa chhuania lom leria chuan noveli chu va ena annalina mel chu thathlo tani ma se ama du ngoi na nei ta hau lo he meichia awanga buaina tok ta shep chu thina urul lura chanchin bumi te thutna lam hi wa mel pheya reporter pakhat mel thazet mai kumsom ni borvel tur hiana ron en rengani tia wa mua a han nui saka chunula mel chu hlimna wangina eng ngal sot sota Peter Dimonides chuan thushe tu pakhat hi thuwa zota khongain court ma a hian ming han soita che a han ti phota chupa chuan Alexis Mainosa ti ina changa engna thok ngei ni atia ukil na thok ti in Mainosa chuan a changa Demonides chuan khongain tu na twal thata pu mek te pahni mel hi han enla Mr. Minos anni pahnia hian atue mozok zok hi imuto em atia Alexis Minos chuan o kapu pakhat zok sok muto atia tu zok mo ti in Demonides chuan zota ami pa zok ti in Minos chuan changa Demonides chuan Mr. Lawrence Douglas mo atia isoi dike Minos chuan atia Demonides chuan khongain Mr. Douglas ane na inin mudan min shil theyangem atia ani chuan tharuk liam ta khan ka office a lo kala atia Demonides chuan ukili ni angaron panche ni em alautia oni e ti ina changa ani khongain enge ti saktor che a adu isoi theyem atia Minos chuan in then na ti fel saktorin min ti ani atia Demonides chuan adu ang chuan ti sakta em atia Minos chuan tilo Grisa chuti main in then na ti fel thei lo ti in kalau shila ati lai chuan ani in then du chan chu enge nia soi Demonides chuan lo tia Minos chuan ama sabera chuan athil ti chu midang sia ta du lo thua soya anupuin in thenarem ti lo ti asoi atia chuti anupui ne na in thena rota anupui na lo nial ti na niang chumo Demonides chuan atia chutiang chu min shil dan chu nia lom ti in Minos chuan a changa
anu puin in thena rem ti miau si lo chuan ipui thei lo tur thu le atana in then na ti fela har sat dan tur lo shilem ni demoni de sa chuan atia o ni e adikalom maino sa chuan atia chuti adu mu thei si lo mang ang chuan a demoni de sanati lai chuan pom thei ani lo ti in chota sa chuan alo pot chata jat chuan kanem ngete alo ti boka I thu she tu ni e ti in demoni de sa chu kal kianga Napoleon chota sa chu thut na tangin muang chang hian ron pheya a chan chu maino sa chu lo yarani ve thowa chota sa han bum kwal vel tur chuan a fing ve tla tani Lawyer niya Mr. Minos a han ti te ya ani po chuan o ni e alo ti maya Lawyer thiam tak po ininge yang ti ka ring kan na tho na lama kan le in tong hau lo hi amak zok le mai kan fam hian thu boy chi rang rang hi khoi vel veka ka tho pui then khat nen chuan ro rel na ma a in lo thok ho to ma na atia ka ring lo a chan chu mi dang ka tho pui ngai lo tlata maino sa chuan atia chota sa chuan min lo she thiam la text chung changa te po mole a han ti le a text lawyer kanilo maino sa chuan alo tia e chota sa chuan ati supa makti le nuam lo ti mel hi apua athil soi swala wanga in thiam lo mel hi apu boka ani ven him na lamte ti in han zota maino sa chuan ai alo ti bung ngata chu lawyer pa chemwal phota chu nuam ti fashion hian alo ena a mela chuan ma ni indu tok na hi lang tel boka Peter demoni de sa chu aril rualo ha to le thung chutianga Napoleon chota san thu she tu a chai boy chau dan chu voi tam alo she to tlatani chota sa chuan ngai na shiat lo mel tak hian a lua hiata katlo me a hantia ani englo yar ngei ni le ti ina zot zuya maino sa chuan in then na lam ka khoi thin ti ina changa nuam lo ti mel zet hian chota sa chuan a lu lo thinga lo she om tak hi kania sin mole thian du tak Mr. Demoni de sa hian mithiam tak helaya ding tur hian ron shwai che ni hi atia kalomi kapu maino sa chuan lo ti vata a mela indu tok na chu thup to lo a hoilar lar maya thu she tu ma in chu tianga fak na chu chota saka atang chuan an dong zen zen lawa maino sa chuan chu a thil ton chu tlai lama klapa soidan tur alo ngai to na sa to maya in then na chung chang hi kala khoi mi alawa chota sa chuan shil hai mel tak hian atia chu wang chuan I thiam na le I na tho chung chang tlem han zo che ka du a ti ina chun zoma chu lo yar chu hlim ru kher mai soi to ranga le sot don ani chota sa chuan karin dan chuan nai nga theivia wanga adikem atia maino sa chuan ka tho thei tok na chu nei ye ti ina changa ka tho thei tok a Napoleon chota sa chuan a lo tia a owa chuan ngai san na hi lo langa maino sa chuan a chang chuan chu aya tam jok ma ti mole atia Peter demoni de sa chuan thil thleng mek chu en ngam lovin chhuat lama bi ran to maya chota sa chuan ngen o fashion hian imi mal na a in rol chu ka du hau lawa ma se I na han ria chian ve du wang chawin hei himin shil ta che kum khata hian dor tu engzat ngei nei thin atia maino sa chuan chu tak chu azat fak ka soi thei lawang ati ban deu chara chota sa chuan khai Mr. Minos hlawma la lo ram la han ring chin shim te a han ti le a maino sa chuan karin danin zani borvel te chuan ni ang chu po cho rwalin I she thiam mayang chu atia chota sa chuan kum khata mi zani borvel anin thena mani maya in then na lekha han ti fel chu a buai thlak ngotang a han ti le a maino sa chuan dik tak chuan mi zani chuan in then tak lawang atita a chota sa chuan a khabe tuaya enga alo ti ha a maino sa chuan an zawai chuan an in then kher lo ati ngata chota sa chuan ria thiam lo mel tak hian in then na case che I khoi ni kha ni soisia adikem a hantia o ma se ti in maino sa chu riat ral tamai maya
ma se chu enge omzia ti in chota sa chuana zota maino sa chuan ka soitum ber chu anwai in anin then vek lau ti ani ati supa chota sa chuan ma se chu ihne nan ron kal chan ani lom ni atia ni e ma se then te hi chuan enge mowangin an ril ruan thlak le thin ani maino sa chuan ati ta a chota sa chuan she thiam ta thut ni om tak hian alu alo bunguta isoi omzia chu a then te chuan in rem le a anin nei zui le ta ti na ni mo a han tia ni chia maino sa chuan atia ti chuan isoi dana chuan engzat nge ni ang za som velin in thenan do le ta thin lau ti na ni mo ti in chota sa chuan a zot ta zela maino sa chu nuam lau ti deuh tak hian a han thu thate te a chu ai chuan a sang zo kang za som lia nai thwa kang atia Napoleon chota sa chuan makti deuh tak hian maino sa chu en deuh wangwanga Mr. Minos in then na du a local zong zinga achan ve vel chuan in thenan du le tak tak ngai lo ti soi tumem ni atita a maino sa chuan o ni ati sapa achala chuan thlan phim hi bol trak traka Peter Dimonide sa chu va ena ani chuan chhuat lama lo bi ngar maya chota sa chuan chu nangma na ithiam lo le thei lo wang ani lawang mo a han ti le a ni hau lo maino sa chuan a lo ti vata a chang chuan ngai tua chiang hlei lovin min ron pan ta thina nu pan in hawa anin hota viawan in ngaya in thenan du ta hiala ma se an thin ura re le ta ka chuan in thenan du le ta thin lawani case tam zo ka hian nu pa ti chuan an ril ruan thlak thin a han ti zoma a thu soi swal chu she chuakin a top ta chata kalome puitu thatakini chauta sa chuan atia Peter Dimonide sa chuan a thu she tu chu thu han zota khongain tungei ming atia kasta Irene Casta ti in meichia chuan a changa nulange nu o Dimonide sa chuan atia nu ni zo kang mei thai kani Casta I chuan atia engna ngei tho Mrs. Casta Dimonide sa chuan atia housekeeper alo ti vata khoi muna ngei tho Dimonide sa chuan ati le a ani chuan Rafina ami hausa in vela atia Dimonide sa chuan chu tui fin riat bula kho om kha ni atiro Athens mar lama om kilometer za vela hla ni em atia o Casta I chuan atia khongain heng mi an thu boy ngai tua me ka te hi han en ve vela an mel hi muto thinem Dimonide sa chuan atia Casta I chuan muto voi tam tak ka muto atia Dimonide sa chuan I mu dan min hril theyem a han tia Casta I chuan kana tho na in pia che avila an chenga beach vela ka mu thina sarwak vek te po in ka mu atia midang chun lo tho ha ka an tong zui marmara Peter Dimonide sa chuan jota sa chu alo enroll don le don lawa va ena ma se ni chu nui mel pu chung hian alo thurana anui mel chuan Dimonide sa chu ti zam zwal sawa thu she tu lam chu han hoi le a hemi te patni hi I mu to te chu an ni chia ti she chiang mo do choi lo tura thu tia mi ni ti kha I in ria anga a han tia an ni chiang ti ka ria Casta I chuan atia beach vela I mu dun chuan anin po melem ti in a han zot le a unaw ang chuan an khosalawalom Casta I chuan atia mi puilama chuan nui tho mari haka kalome Mrs. Casta ti in Peter Dimonide sa chuan chota sa chu ena I hun le atia Napoleon chota sa chu bunguta thu she tu te din na lam chu pan pheita a Napoleon chota sa chuan thu she tu chu thu han zot ve ta a engchena rei nge ivila soya chuan I tho to Mrs. Casta atia ani chuan kumsari ti in a changa kumsari a I hnai thok thahle ani nge yang mo a han tia ani ka ring alo ti sapa chuti housekeeper thatak min mu sak thei ka ring tlat Rafina beach bula in han leive ka ril roka ka boy na ber chu ka na tho nan mun re ka mamo hi ni
ka hriat dan chuan Rafina a vila te chu anin hnai thei hle a hlawm deuhin an awm an ti sia a tia Mrs. Costa chuan ai ni lawe ka po vila tin te chu bangsang takin an hung vek alom alo tia a that chu ti anin hnai lo ti na ni mo a han tia Mrs. Costa chuan in hnai hau lo mai yar cha vel zetin anin latang an zor lai mek ka hria a i duanga hmun re takaniang housekeeper chui mamo chuan kalai zon nuarem chang theyang thil ti fela peya ei rong bol po thiam hle asin atia chota sa chuan kalome Mrs. Costa ati chi mel khop mai voin chonnulam hian va be nge la tha ang atia Costa hi chuan chun lama chuan na thok thina tlai lamda ruka ina om chawang atia chota sa chuan tona hian dar engzat nge atia Mrs. Costa chuan sana ka bun hau lo mai atia chota sa chuan solai banga so sanalian taka intara daring zat nge o a hantia kamu fia thei chia lawa solai vela tang so chuan kamu theya ma se Mrs. Costa in ti lai chuan ani so sana so fit engzat vela hla om nge niang chota sa chuan alo tia fit som nga vela niang atia fit som ni le pathuma hla ni Mrs. Costa zo na danga om to lawe ti in Napoleon chota sa chu kal son ta a thu boy soini nga na ni ta Dr. Israel kha cha chuan akebul to a chuan na a she tran le tatlat mai mia zailai po in darkar tam tak akelem nen chuan adinga ati boy ngai lawa ma se helai muna engthil dang ma angai to lo na a hian akena chuan ati boy lek lek chu ni khatsa chu ataksana vel them thum chu ti ha dam deu tumin a thutna a chuan a thu thakwal seka Athens a thlena tangani tin mai hian naweli chu mo tum thina ma se la hlo thling thei lawani Napoleon chota sa bia a ani chuan naweli chu thian hlui han muturin amang ang ema an thu boyan zo fel nuwa muturin a rona Israel khat sa chuan naweli chu hita thole a thei ang kong konga puitur tholau shil torin a cha a thu cha chu naweli chuan a dong nge yem ti ero shelo ni tin mai hian kota chuan a kala naweli chuan alam ron hoi lau se ti a be sei thin hle a ma se ani chuan mi puilam chu ron hoi ngai hau lawa Israel khat sa chuan naweli wanga dam le nunga ni ti in ria a ma se engtiang ma ina rol le theilo nia in riat na chuan aril ruatin a hle ani naweli chuan thiam lawa changdon nge thiama changdon ti la a she thei der silo chota sa hne na tanga riat danin thil pahni che an nga kani naweli chuan thiama changani chuan azalen nga langa thiam lawa changani chuan ti hlum turani Peter Demonides a chuan a thu hretu pakhat hi han ko luta iming ti in a minga hanzota ani chuan Christian Barbet ti in a changa French khwale tu iniang mo Mr. Barbet a hantia o ti chawin Barbet a chuan a changa Demonides a chuan khoya ngei chen atia Barbet a chuan Parisa ati chum muka ei zonna court ma a hiani soi theyangem Demonides a chuan atia private detective agency kaneya Barbet a chuan atia agency chu khoya nge om Demonides a chuan atia Barbet a chuan kan office pui ber chu Paris a om ti in a changa Demonides a chuan in case tengin khoi ber a han ti le a atam mai mi bote nu pa in thren le rin hlel ho chui sakte Barbet a chuan atia Demonides a chuan Monsieur Barbet he courtroom hi han en kwala atu ber hinge lo roi to tu cheni atia zoi muang hian courtroom chung chu Barbet a chuan han en kwala solaya lady through Miss Page so atia mi puilam chu lo ngai ven ti riat tak hian an phun ngal deu sap sapa Miss Page hian engthile mo chui turin alo roi to cheti min rili tu memni Demonides a chuan atia oni Monsieur Barbet a chuan atia Demonides a chuan engna chi ange tho tir chemin ril theyem ti in a zot le a o kapo papakhat aming leri dakla sa chanchin a hredua a chanchin engkim mai min chui tirani Barbet a chuan atia
tuna thu boy nei mek Lawrence dakla sa hi emni isoi chu demoni de sa chuan atia barbet a chuan oni e atia Miss Page chuan lo nei inem ni a chui tir che ti in a zot le a o kapu alo ti vata heng ka lekha ken hi han en la hei hi Miss Page in poisa pek na che ichin chia na niang mo demoni de sa chuan atia adikalom barbet a chuan alo ti le vata khonga in Monsieur Barbet Mr. Dakla sa chanchin ila khom dan min shil theyangem ti in demoni de sa chuan a zot le a barbet a chuan a har hle reng ani Monsieur ishat angin friends a ka oma Mr. Dakla sala England a oma chumi hnuwa United States lama om le a German hovin friends an apply barbet a chuan a tia min lo she thiam lok te ti in demoni de sa chuan a lo pot chata Friends ram chu German hovin barbet a chuan a han ti le a demoni de sa chuan a lo tong khala ngoi lok te I thu soi chu han ria chian ka du mai ania Monsieur Barbet Miss Page attorney hian Larry Dakla sanen hian hun rei lo te chungin mangai na khura an tla ti angin min shila tuna la court ma a an affair hi rei to tak engchen rei nge ni ang a han tia kumruk vel chu niang ti in barbet a chuan alo changa demoni de sa chuan chota sa chu hne tu in ti tak hian a ena I hun le atita a Napoleon chota sa chuan a mi ta han noi te te a thut na chang chuan thovin thu she tu din na lam chu pan pheya kati boy rei lawang che Mr. Barbet friend sai chung te hne na ho lani ngak lel ti ka shiani a han tia barbet a chuan idu chen chen min zot theyang chapau mel tak hian alo tia kalome isu thak chu nal kher mai kathu soi chu mi mal thil lu tuki ti ni chuan min ngai da mang che Mr. Barbet chota sa chuan a han tia kalome Monsieur Barbet a chuan alo ti supa Paris a thuya niang mo chota sa chuan a tia oni e barbet a chuan alo ti vata itok nal khop mai kei ve hi chu su thi ka hak chi ni ve lo nge ka shelo English pon thui ho hi I thui tir to em an thiam ve hle sin chota sa chuan a tia angai na shat lo mel zet hian thui tir lo Monsieur ti in barbet a chuan a changa England a voi tam tak ikal nge in ka ringa adikem chota sa chuan a tia ai kalakal hau lo barbet a chuan a tia kalmia lo mo a han ti le a kal lo ka pu a lo tia ani USA ai kal to em a han ti le zela kal lo ti chawin a lo changa la kalmia lo mo a han ti le khera la kal lo ka pu barbet a chuan a tia chota sa chuan South Pacific lam te va fang to em a han ti le a fang lo ka pu ti na lo changa chuti detective Trail khe ni nge yang Mr. Barbet ka chuangin ka za le mai che heng report a hian Larry Dakla sa omdan mun shan England te United States te South Pacific mi te India ka ma se chung huna chuan ila kal lo ti soi boxi karin danin iche dan hi athlara lam thil ma ama ni in ka sha chota sa chuan atita a khonga in min soifia tir da che Monsieur khang mun shan ka kalve kher kha angai lo tlatani England le America a khan agency dang ka roi ve le chonga barbet a chuan atia chota sa chuan a kalau sha thiam lo wangin min she thiam don nia ni chia chuti nang ni lovin chung ho chuan Mr. Dakla sa chuan chui ti na ni mo atia ni chia e barbet a chuan alo ti vata chota sa chuan chuti ni chuan nangma nge in Larry Dakla sa chet dan chu I va shevek lawang a adikem a hantia o ka shelo ka po barbet a chuan ati ba naka chota sa chuan adik tak chuan Larry Dakla sa chanchin chu midang lakami idon le chhon ani a ani em a hantia barbet a chuan ani mayang chu ati boy nuaya chota sa chuan judge ho chu han ena he thu she tu thil soi zong zong hi pom tlak lawani Your Honor a chan chu mi soi she chong ve mai chawani in khwal thu thang mai soyani atita a Peter Demonides a chu rondinga objection Your Honor Noel Page hian Mr. Barbet hi Lawrence Dakla sa chanchin a chui tira chu khwal thu thang mai ani lo atia
chauta sa chuan ka thian pa hian fin fia na neya in soin heng record thi aron the luta Mr. Douglas nu chui tu te ngei mai he korta aron shwai ani chuan heng record thi ka pom thlap mai chuti ani lo chuan he thu she tu hi mit nge ya mutu ani lawa athu soi hi pom tla ka ka ruat lo alo tia court president chuan demoni de salam hoin I thu she tu tur chu I ko theyangem ti ina zota chu thil theyani lo Peter demoni de sa chuan atia Mr. Chota sa hian chu mi te zon mu nan chuan kar khat zetanga yang ti po she rengang chu ati zoma president chuan Chota sa chu ena I thu soi kha pomani e atia Peter demoni de sa chuan thu she tu dang pakhat hi thu han zota iming khongain atia ani chuan George Muston ti ina lo changa engna thok ngei ni ti ina zot le a Palace Hotel Iwanina a Clark na ka thok ti ina changa heng kan thu boy nei pani te hi han en la I muto reng em atia ani chuan ami pa zo kha ka muto August la khan kan hotela lo thlenga atia Mr. Lawrence Douglas hi ni don chu adikem demoni de sa chuan atia o kapu ti inani chuan a changa demoni de sa chuan hotela chuan ma mai na ron thlengem ni atia mustona chuan nilau kapu atia khongain tu nen ngen ni min hril theyangem demoni de sa chuan atilea ani chuan anupui nen alo ti wata Mr. and Mrs. Douglas ti minginem ni anin zialu demoni de sa chuan atia ani chuan o kapu alo ti le wata ani Mr. Douglas anen hian pirama puk chungchang in soito reng em demoni de sa chuan atia ani chuan o soito e kapu atia nangini soi chuak nge Mr. Douglas hian a soi chuak masa ti ina zot lea kashia dan chuan ama na soi chuak masa a anupuin puk chung lo achak ni a soin chanchin min zot ani puk lo vel hi anuam ti zong takani atia thilmak ve tak chu ni atia engwang chuan mo demoni de sa chuan alo ti wata mustona chuan mei chelam hian so puk khera so chuan lo an chak vak ngai lawa atia Mrs. Douglas inen chuan puk chungchang chu in soi reng em demoni de sa chuan atia mustona chuan soilo Mr. Douglas anen chia kan soi dun atia engti ngei lo shil a han ti le a puk chung chu an rin ai na zuam om lawin a hlau om ti in ka shil atia puk chung a shwai tur guide chungchang in soyem ti in a zot le a klak chu lo bu nguta o soye alo she chiang to sa guide try ngei turin ka ti ani kan mi khwal te hi chu tiang chuan thu ka ron zia thin atia demoni de sa chuan zo na ka nei to lawe Mr. Chautas I thu she tu ani e atita a Chautas sa chu ron ding chuaka Mr. Muston eng generate nge hotela chuan I tho to ti ina han zot tana ani chuan kumsom ni chuang ti ina lo changa chumi ma chuan ril rolam doctori ni tiro chauta sa chuan atia makti mel zetin mustona chuan nilo kapu alo ti hu a chuti mei che ho ril ruput dan she thei tura mi thiami nilo ti na emni chauta sa chuan atia mustona chuan ril ru doctor ka nilo ani mai theye ma se hotel a thok te hian mei che tam tak kan muwa an ngai dan om chu kan she thei ani atita a Osa Johnson hi ishe to ngayem chota sa chuan atia osa she haulo mustona chuan atia apok chung lo thiam em awanga khovela lar tani ani Emilia Earhart ishe to em chota sa chuan atilea shelo kapu alo tia Margaret Manny a han tilea shelo kapu ti ina changa nupui nei to em Mr. Muston chota sa chuan han tile daya tuna chuan nei lo nupui chu voi thum lai ka nei to a chuwang chuan mei che chungchang chu ka she ve bok atia ingai lo ang takin Mr. Muston mei che mi zia chu she tak tak ni la chuan nupui pakhati pom rengang zo na ka nei to lawe chauta sa chuan atita a Peter demoni de sa chuan thu she tu dang pakhat hi zo na han zot le a khongai ni ming ti ina zot tana Christopher Kochianis ti in nalau changa engna thok ngei ni le ti ina han zota
perama po ka guide na kathok atia engtia re nge chuta chuan guide ni to atia kochiani sa chuan kumsom atia demoni de sa chuan sumdon na lama tha em a hantile a kochiani sa chuan a tha e tourist tam takin puk chun ron en thina atia demoni de sa chuan solaya mi pathu ve so en la Mr. Douglas so I mu to nuani em a hantia o kapu ogas la khan pu ka chuan ron kalvia kochiani sa chuan atia iti tak takem ti ina hanzot le a ti tak take alautia ma se thil ria thiam lo kan la nei tlat Mr. Kochianis chung tlo tu tam tak te zinga chuan mi pakhat chau chu heng tin nge I riat nal thei a hantia thei ngil thei ani lo tlatani ti ina lo changa engwang chuan mo Mr. Kochianis atia a pakhat na a chuan guide in hrai ti ra du lawa ti ina changa puk chung tlo reng reng te chu guide in an hrai zelim ni ti ina hanzot le a Kochiani sa chuan German le French ho hi chu an ui kom lutuka guide an roi du thin lo ma se American ho chuan guide an hrai deu ziani a han ti do a mi puilam chun nui huka ani chu thildang Mr. Douglas ai sha reng na chanala omem demoni de sa chuan atia ani chuan om chiang e guide a hrai du lo chung changa chuan ria thiam na kala nei thawa ma se a mei che hrai chu a hril hai mel le thunga chuta darkar khat nu vela man mo takin a ron chhuak hi ka hmoa ama chawin ani a amang an mel em awangin a mei che hrai chu che swal palani ang tiril ro in ka vapanta a mei che hrai chu enge an ti ka va zota mak ang reng tak hian min ena tu mei chia mo ti in min lo zot leta pukai lu pui mei chia khamole ka ti chuan adang var deu papa min ron khoi do ni mo ka ti man hiala chuta ring zet hian ka hlo da ya tran pui tu ka mamo ni ti in mi a ang mai na oma atita a ma se a mei che chan chi ni zo ma chu tran pui tu lam si lawati ro demoni de sa chuan a lautia adikalom Kochiani sa chuan a lauti wata anula ma engtin nge ni tazel ti ina zot le a Kochiani sa chuan guide dang te punin azong turin kan lut ta ngala tu e moni khwa lo zet hian puk lu na a hlo om chin chhia na kan tar chu lo la thladai hi lo nia mi pui fanatan chuan chulam chu hona ni lo shim shima chumi hmuna chuan dar kar thum no vela kan va mu chuak ta ni kan va mu chuan a lo in hliam nual to a atia zona top beratan film khur takin min chang don nia Douglas apo ka tanga ron chwa chuan tran pui to zongi na hoi kwal nge kal ngal mai atum ni inalang demoni de sa chuan atile a Kochiani sa chuan kal ngal mai tum ni inalang ti ina changa idu dui zot theye ti pa in demoni de sa chuan chota sa chu va mela athuta a Napoleon chota sa chu o dam hle a Mr. Kochianis psychiatrist ni em a hanti phota nilaw kapo guide kanizo ke ti in Kochiani sa chuana changa thil han ria thei na bi kriawi neim atilea nilaw kapo ti inalaw changa he zo na ka zo chan che chu karkalta khan hotel clark mishing nung chang ria te mitam mutu ma se mi thalo te kan lo om to atin ni tu na la mi pa chu a hlo thon mel e mawangin ilo ngai ven bik ti soya chuti ni chuan mi ril roi hre theya niang a engti nge po ka tanga ron chwa chuan tran pui tu azong lo ti hriat mai thei chota sa chuan ati ta a zong om mela pulo tlatani Kochiani sa chuan atia ani a om dan chu ila hre chiang viawem ti ina hanzot le a hre chiang e ti ina lo chang wata thil hriat theina thataki nei ani chu he courtroom chung hi han en kwal la heng mi te zinga hian I mu to nu shim shiman omem chota sa chuan atia thu boy nei tu so ti in Kochiani sa chuan a changa o ani so ni a ama lo midang man mo du su chota sa chuan atia Kochiani sa chuan ka nei lo ati muka lo nei ta la an meli la shereng angem chota sa chuan atia sherengang alo ti wata ni danga min muto em atia mulau kapu alo ti wata khongain hele khathem hi en la enge ni min shil theyem chota sa chuan atia
ticket alo ti bung muta eng ticket ber ti ina zota pirama lu na ticket atia ani vel hi a hantia cholkar thum kalta tho tan ni atia chota sa chuan ni chia he ticket hi ka leile manani Mr. Kochianis midang panga nen kan nia nang himin hrai tu ini bok zo na ka nei to lawe atita a Peter Demonides sa chuan thu she tu dang hi zo na zot le a eng na ngei tho le ti ina zot chana Palace Hotel iwanina a klak na ka thok ti inani chuan a changa khonga in kan thu boy nei tu te so en la a mei chia jok soi muto em atia o kapo fema ka muto ti in klak chuan a changa ama tak hi muto reng em Demonides sa chuan atia o mu e hotel a lokalin Mr. Douglas room om na min zota receptionist zo ma yangai tur thu ka shila ma se vati boy lo zo ka du thu soya ti chuan Larry Douglas bang lalama ka vashwai ta ni atia eng ti khuna ati chuan August ni khat khan ania ti ina changa he mei chia nge hi ani ti shia mo a han ti le a eng tin nge ka thei ngil theyang drag ma za ni min pe lom atia thu boy soina chuan cholkar lila ya o to a mi zong chuan Napoleon chota sa chu thu boy a khoi to a zonga ala che thalor lagan ti veka ma se chu ti chung chuan tol thata pu te chan chu chaw tial tiala an thiam lo na nia langa tam tial tiala Peter Demonides ala in mangai te patni in nei du lutuk mai chu Catherine Douglas in dan tla tawangin athi pha ta ni ti in atanga ni tin hian Catherine Douglas hi tha ani dan chu mitin mai arin tir tial tiala Larry Douglas attorney Frederick Stravo sa chuan Napoleon chota sarin chan tora nei chu lom hlea ma se tu na chuan an mi chan tum te chu thiam chan a in thiam lawan chanarin om ta jok tlat mai le thil mak chau lo chuan a chan him thei to lawang Stravo sa chuan Constantine Demery sa thut na tur ruak reng mai chu va ena ron kalatum reng em le ti chu ngai to a Noel page chuan thiam lo changdon ta se chu Greek pahausa chu aron lanarin om lawa a chan chu ne na changlo ti na ni don tlatani ale lama thung chuan thiam changdon ani chuan aron lan nge yarin oma chu che ruak chuan an thu boy soina a hian entir na thata ka nei ani Demery sa chuan chair chu alaron lua hau lo bok zirtop ni chonnuwa chuan an thu boy soi chuan a vor to pathleng ta a Peter Demonides sa chuan thu she tu pakhat ko chuakin khonga in iming min shil theyangem a hantia Dr. Kazomides Josh Kazomides kani e ti ina changa Mr. Douglas a emo Mrs. Douglas emoi muto MT in Demonides sa chuan a zota o kapo an patni in ka mu ve to Dr. Kazomides sa chuan atia engwanga in munge in ni ti in han zot le a Perama pu ka kalturin min ron fona puk chunga chuan mei che pakhata bowa azong tu te chuan an muto na a chu mei chia chu amang ang boy hle ani ti min ron shila doctor chuan atia ataksa vela hliam aneyem Demonides sa chuan atia Dr. Kazomides sa chuan o munthum aban amai le kuta lungi na tai thler na ni om taka om nuala atluk na lama lu so boka chuwang chuan anal hle do na ka shia tawangin morphine ka chiu ngala hospital lama shwai turin ka titani atia chuta chuan om time ni Demonides sa chuan lautia ai kapu ti ina changa Jury ho ne na hian engwanga damdoi ina omlo nge ani ishil theyem Demonides sa chuan atia Dr. chuan apasal ngen na angin Palace Hotela an thlen na bangla a shwai ani atia chu chuan makati tir deu chem Demonides sa chuan alotia ama nge in enkola du ti asoi miawani Dr. chuan atia Demonides sa chuan ti chuan Mrs. Douglas chu athlen na hotela shwai ani ta a ivakal ve reng em atia o a har chwala ya bula om ka du wangin ka zui ve ni Dr. Kazomides sa chuan atia a har chwala chuan a bulai om ta em alo ti le a o ome kapo ti ina changa Mrs. Douglas chuan eng thu emotal soya neem atile a
o asoya lom atia eng thu nge soi chu court ma a hian han soi te atia apasalin tha tum thu min shilani Dr. Kazomide sa chuan atia minute nga vel zet chu court chunga mi pui chun phun murmura court president in thu boy soizomani lawang tia vau nuwa chau thom chu re a Napoleon chauta sa chuan Noel thut na chu panin ava bezoka avoi khatna tan Noel page mela chuan mang an na hi lo langa Demonide sa chuan a thuzo chu han chun zom le ta a Doctor isoidan khan Mrs. Daklasi chu athil to na wangin a chi ai hle ani itia ithiam na tangin apasalin tha atum lai chuan a chiang che ini sia em aril ro har fi mangem atia o kapo puka khan ka chiwa a om dan po mo malviau to a ma se muthil na in ka chiu do na ni ti ka shil chuan a hlavin amang an mel hle a chiu lo turin min nge na atia court president chuan engwanga chu tianga om nge ni a soyem alo tia ani chuan o soye your honor amuthil hlanin apasalin alo tha mai hlawani ti in a changa President chuan a chair nung chu ngenga a in ngai tua muk mel kher mai Peter Demonides a hna chuan I chun zom theye atia Demonides a chuan thoshe tu lam chu hoin Dr. Kazomides Mrs. Douglas chu avoi ni nan I chiu le ta reng rengem ti in a zota o alo ti vata engtin ngei chiu thei zoka a han tia asai sira mu chu a khela ka chiwani atia ikaldoni na muhilem atia o ti ina changa ani Mrs. Daklasi ichiu nu chuan harle mai theidin munading le khuma tanga tho chuaka athom no te in belakal chuak thei tur ang chi ani em a han ti le a Dr. Kazomide sa chuan a omda na tangin mo thei hau lo mai muthil na dam doi khan tui takin ati muhilani atia chu zong chu ni e kalome doctor ti in Demonides sa chuan a thut na lama panta a jury ho chuan Noel page le lerida class chu nel om lo le vote right hian an ena courtroom a chuan mi khwal po lo lut se thil om dan chu an man thiam ngal mayang Bill Fraser a chu lung oina wangi na meng de sar sara Dr. Kazomide sa thu soya tang chuan Catherine chu lerida class le Noel page te tha ani ti rin hlel lo ngai na om to lo mithiam le ne thei lo Napoleon chauta sapo chuan jury ho ril ru minin mei che khongai thlak damdoi rui wanga ma ni in hum him thei to lo ama tha tum tu ne na da lo to rangen lom lom tu chu atwal thilo ti arin tir thei to don lawani ti achiang ani Frederick Stravo sa chu abuai mang ang na sa to maya Napoleon chauta sa chu ringin anunga zuya chauta sa chuan an client te chu thiama chan tir nge lo ring kha ni a tuna chuan phatsan ni ina in rengoi ngoi to a engkim mai chu dik lo zo vek to ni chu doctor thu soya wang chuan an tan ko nga ping tlat to a Stravo sa chuan pindan chung chu han en kwala chair pakhat chau hi ruwa ka lo oma tulwa tur nge shelo Kovela chan chin bumi lang sar chin chuan kim thokatin engthil nge thleng don ti chuan ngak thapa Stravo sa chuan a thutna tanga ding chuakin doctor thu soi chu engma lova chan tir lai chu amit thla a lo langa a client chu thiam chan tir ani anga ama po mi ngai san le milar ani chaudon ani he thu boy hi a chance nei that ber le atop berani ti asia a he thu boy top dan hian ming than na emo ming chiat na emo nei tir don ani Stravo sa chuan handin chwa mai hi du'a ma se a che thei hau lo lo cham na na sataka wang chuan a thu rana a che chuak thei lo ani chauta sa chu thowa thu she tu din na lam pan ta lo chuan ja chho chu pan ta zoka Mr. President, Your Honor, he thu she tu hi thu zo tur ka nei lawa court phalna hun rei lo te chung chol ka di lani e atia President chuan Mr. Demonides engtin ngei ngai ti in Peter Demonides a chu zota Demonides a chuan nial na ka nei lo atia court chu rei lo te an chol ta a tu ma rengin an thut na an kalsan lo thunga
minute somthum nuwa chuan Napoleon chota sa chuma chawina ron luta kong khara mel chawaron lan chuan pindan chunga lo omte chuan engthilimo poimo taka omani ti an ringal theya chulo yar mela chuan lung oina hialanga a phei khaya zangin a tho thang po that mel kher mai chota sa chuan noveli thut na lam chu pan pheya ani chuan nga hlel mel tak hian alo en chawa chulo yar mel anui mel lo langa wang chuan noveli chuan khang fin fia na chiang zet zet mai om chung po khan chulo yar chuan thil makti in a chan him don nge ani ang tiaringa thudik chuan ne na chang nge tur alom ma se Constantine Demery saro rel na tur chu engtin nge ma chonang Leri dakla sa chuan chota sa chu lau na ne na lo en ve renga chota sa thil ti reng reng chu noveli ta na ni a engia chan ve don chota sa chuan noveli chu film khor deuh tak hian a bia a court president hian a pindana biak fal che phala atia Frederick Stravosa she omti le mang ang takalo tru engthil nge thleng mek ti hre thiam lo tak ne na chuan Indo chuan iklain nen hian min ron zom ve theyang ati boka Stravosa chu lo bungata ole ti in a thovuta a thut na chu ti tlu trep mai le ngala Police officer pahnih hian president pindan lama chuan an hruaya officer pahnih ten kalkian nu chuan an ma ni chau chuan an omta a chota sa chuan Frederick Stravosa nena chuan ka soitum ber chu ti in a han chol data ka client ham that na tur hi ni a ma se an ni pahni hi an pu na thum mun ani wangin he ham that na hi nei ve theinan I client tan po ruwa man na ka siam ta ni ati zuya noveli chuan han soite alo ti wata chota sa chuan noveli lam chu hoya muang ban char le film khur tak hian judge ho nen kan thu khom zo chia an hek na cheu kha thudik takan ngaya amai ro chu ti in a han chol data Rorel na chuan thiam lo chan tir chewa in chunga hrem na dan lek ko ringot hi atum ber tur ani lo ti in ka min thei hlawma atia ti chuan eng thil nge thleng don ta ti in Stravosa chuan do thei lo zet hian a lo zota chota sana thu soi tur han soi zom chu alung oi mel hle a heng kan client te hian an thiam thu an soi hi thlaka an thiam lo thu an soi chuan judge te chuan kum nga chung tang turin an chung thu an rel thei thu an soi ani ti in a han nuya kumli chung an tan tur chu hli sakin an tan hun chung tak tak chu tharuk ba ka ni lawang ati zoma leria chu va ena American inia Mr. Douglas in rama thon le ti nianga Grisa hiani ron lu le phalani to ngai lawang a han ti le a leria chu thoven mel huai hian alo bungawa chauta sa chuan noveli chu han en le a he ka thu soi tur hi hlen chwa ol tak chu ni lawang ma se thu dik tak kan soi don chuan courtin za ngai na lan tir hi nangma du sak tu tunge ti chui she mayanga chu mi wang liao liao chu ni he twal tha thu buaya minglang tel ve hian ati ming hliawin atwar hlea chu wangin jat chho chuan thu buai hi top wat sen du ni ati ta a ka she thiame noveli chuan ati sapa Napoleon chota sa chu shil hai mel takin han oma ma se thil pakhat len chwa angai tel tlata atia noveli chuan eng chu alo ti wata chota sa chuan I passport lak sakini anga Greece hi chwa san phal sakini lawang he rama hian I thian ven him na hnuaya I om reng don ani atita a chu thil om dan ani don ta ni adu thu sam ang nge in aladam don ani ang ti in noveli chuan alo ngai to a Constantine Demery sa chuan adu chu ti pui tling dona noveli chuan judge ngai na thiam na an nei chu oi haulo Demery sa minglang tel ve rengan ngai to poring bok hek lo noveli chuan a zalen na tur chuan poisa thanem fe se na ringa ma se Demery sa chuan ama kalsan theilo turin thil engkim malo ro manani leria mule to ngai mi alo turin leria chu va ena a mela thoven huaina chu va mutheya azalen don ta ti chau chu ngai to ale adu berani mela ama achan tur chu enga ama ngai mel lo kher mai
a chan chu ma ang thawin leria chuan nun ala thlalelani Noeli chuan leria chu ngai hle don ani ti in ria a akal huna chuan a peng pakhat chu hne na kal ve don ti po ria ma se anun na hlut zia ria a thi mai hlau zia kha la shebok anin dor na chu tha ati in lom takina poma chota sa hne na chuan kalung oye atita a chota sa chuan lungai na le lung oi na in pol noi hian alo ena Noeli chuan a hre thiam vek mai chota sa chuan mangaya athiam na zong mangin anun na chu chana tumani Noeli chuan chota sa chu du wang rengina in mangai tira a chan chu amamo tlatani atop thleng rota anun na chan him turina du'a chutiang tak chuan adu chu mudon ta ni aro pui tak zetani Frederick Stravo sa chuan alo tia dik tak chuan Stravo sa chuan thil maka thleng ta ni hial hiana hriani Napoleon chota sa chuan ming that na tamzok chu changnge don ti a hria ma se chu thil thleng chu thil hlim om le ro pui takatling shima tuna tang chuan Stravo sa chuan adu zat client nei tonga he thu bai chung changa atil ve dana soya piangin dor tuanga zwal pha zel don ani indor na thatakani in ka hria thil pakhat chiang takero chu kan thiamani Catherine kha kan that lo reng Noeli na ti lai tak chuan Stravo sa chuan thin ur mel zet hian in thiam le thiam lo lam tu man kan ngai to lo hi in nun theina kong kan dap zo kani hi ati ta twara chota sa chu va en zoka kan ti tong ka mamang chu eng angin nge angai hria ta tuma ma se chota sa mela chuan eng ma alang reng lawa Stravo sa hne na chuan I hria tura ka du chu ka client chau hi thuron ka pe ni I client chuan adu dan danin thutluk na siam theyang alo ti maka he indor na hi pom talawila enge ka chunga thlengang leria chuan aron tia jury hovin Frederick Stravo sa na ti tran chau chu leria chuan ani hne na tang hian hriat ka du ni ti in chota salam chu lo hoi san mia chota sa chuan thu boy soi renga hian kan ti swal le ti swal lo lam ain thiam kan chan le chan lo hi poimo berani Mr. Douglas thil dik tak hi om thei to lawa thu dik angalang po apoimo em thin he case ero hi chuan twal chu lo that lo po ni te rengla jury ho khan twal thatan ngai vek to che ni chu wang chuan thiam lo chan ti ri ni a atop na chu thi na ni atita a leria chuan reife hi chota sa chu ena atopa chuan abuta ngata ole atop chu thleng lo ang u atita a minute nga hnuwa chuan thil ti swala pu mi pahni te chu judge do kan ma a chuan an ding dun taran maya president chu judge pahni in kara thruwa Napoleon chota sa chu Noel page buladinga Frederick Stravo sa chu Larry Douglas sa bulading thunga courtroom chung chu ha borwa ka tang thakher mai chu room a chuan eng thile mo chu minute rei laute a hian a thleng don ani ma se mi terin lo dan ber aron thleng tatlata za takle in chir mel lek hian Napoleon chota sa chuan Mr. President Your Honor ka client hian athiam zia soikha athiam lawani ti in a real ro thlak le ta ni atia court president chuan a chair nung chu han ngenga chota sa chu makti mel ze thiana entarenga chu thu chu voi khatriat na ni om tak hian alanga lem chana thiam hle mai ma se poisa du'a a enga po chu ni se demerison sum thahnem tok taka pelom Noeli chuan alo tiril ro a president chuan a bula judge thu te chu phun sar hian a han bia a an ni chun lo bungat ngata president chuan Noeli chu enin Miss Page ithiam na tilang turai ngen na hi ithiam lo ti athlak chu idu tak amo ti ina zota Noeli chuan bungat hian o du e nget char hian alo tia Frederick Stravo sa chuan rangzet hian Your Honor ka client hian athiam na soikha thiam lo ti ina thlake alo ti vele a president chuan Larry ne na chuan Mr. Douglas ithiam thui soi hi ithiam lo ti athlak le idu chia mo ti ina zot vele a Larry chuan chota sa en reng chung hian o du e alo tia president chuan mitang pahni te chu en renga a mel chu thu tak kher mai
inukil te hian Greek dana chuan tual thattu te chu thituran ni ti an hril chewem atia naweli chuan o hrile your honor ti na lo changa a o chu chiang fek fok le a president chuan le ria chu han en le a ani po chuan o kapu alo ti ve boka judge te chun han in berule sarsara court president chuan demonides chu han ena aking tulama tangkhan hean tran mun so son hi nialna omem ti na hanzota demonides chuan chota sa chu rei fe thlek wangwanga omlo atia ani po chu sumpek ve aniangem nge manrwa man ve ringot ani zok ti chu naweli chuan alo ngai to rau rawa a tha e court chuan du thlang theilovin an tran mun so son chu pome court president chuan atia chuta jury ho lam chu ena puza om takte o kan thu buai chu lo top ta a jury anga in duty hun chu top ta e in mi puina wangin lom thu ka soi ngala darkar ni chung kan cholanga chumi chung chuan miptang te din mun tor ngai twani ang atita a reporter how to courtroom atang chuan an chuak ngal sung sunga noel page le Larry Douglas ate twal tha thu buai top ta le a chan chin chu an office lama telephone le telegraph te in an thon ngal mol hlawma darkar ni nuwa chuan court chung chumi pui hian an khat le thup to a noeli chuan court chung ami te chu han en kwala a chung chang an rel dan chu hre chak to om em hian an lo en kar hlawma mi pui te ngai anga thil thleng don lo lutuk chuan noeli nui chu ti za kher mai nui chuak lo torina in sum ram minaran ve mai an ni a an ngai dan chuan ro rel na chun dik takale kani dona democracy rama chuan mi te le milian ang khate en an ni a mi re thei tak po in mi hausa tak ang thovin chan vawan nei ni court president chuan thu buai nei tu te kha khonga in helai do kan ma a hian ronding ro atia Noeli chuan zei thlar hian do kan ma chu pan pheya abula chuan jota sa kalve a Noeli chuan amit sirin leria le stravo saron pen chuak chu mutheya court president chuan he thu buai hi akhirin huna o rei ta hle a han ti tana chuta thina thlen thei khopa thil swal ti na a hian ati swal tu pu chu thiam lo kan chan tir ngal ngot thei lawa ko thian thil ti swal tu chu ati swal nge yani ti arin ngal miau lawa wangin chuarin na chu in humna na mang theya he kheisa phei hi chuan kan mitang te hian twalan that nge yem ti han chian na tora om lawa a chan chu an mi tha bera pu hi arwang kan nei tlat lawani hei hi tu na kan mi he ka te tan tran mun thata ka tling theya ti in Napoleon chota sa chu va ena chu wang tak chuan kan mi tang te ai o ading hian Greek ko ta reng twalan that nge yani ti fia na tura om lo chuan ti hlum turin an chung thu kan rel thei lo ti a hre chiang hleang a han ti dapa Noeli om chu nuam lo tran ta hlea ma se a be sei na ero la bolo president chuan a soi chun zom ta zela ka tho pui te le ke ngei po hian thu buai soi lak lo la ya kan thu buai nei tu ten an tran munan thlak ta kha mak po kan ti lo thei lawani atia Noeli chu hlau thon na le mang an na hian na buala a shok chu no tu om ang mai na tot upa thok lak po har sa ti hiala leria thung chuan jat chu en rana engthil nge thleng ti chu ala she thiam chia lawa kan thu boy nei tu te hian an thiam lo zia an puan don hian ngai to na thui ta kan man ngei ka be se amai ro chu he an thiam lo na hi in chirin ron puang chuak ma se mei chia ma ni in hum thei lo le khongai thlak tak mai rong taka an tha awang hian court chuan angai dam thei lawa ti in court president chuan a soi zela chuti lai tak chuan Noeli chuan bumina om tia hre chuak ta a demeri sa chuan veng him tor ni om takalangin he din hmuna din theinan hian konga lo sial zo kani hei hia in fiam na ni a chocha mangin ani chu tang don ta ni thia hlau zia a hria a anun kho chwa theina na be tura in soin ani po in dama in be seya alo ring veka ma se abum ta zok tlatani thi tur chu ni bik lawasin
Chota sa hian mit thiruanga om miau si lo chuan thi na khop hia le in shemna om don lo ti a hrerengang judge ho en khan eng indoor na ma alo om lawa chota sa chuan naweli thi thei na turin kong alo zong le kani zok a hum tum na angalang zong zong kha alim ve kalo ni naweli chuan ava ena ani po chuan ron en leta chota samita chuan lungai na thuk tak hi langa amangaya ma se tu na hian ati hlum don ta khang thil zong zong khalo thleng non le don po ni se ati ang bok hian ati le don tho a chan chu demeri sata ni tlat noveli chu demeri sata ni ang thawin chota sapo chu ni a thil ti theina wangin atan beilet chi ani lo demeri sa chuan a phuba chu nakin lama ni lovin tuna hian la ka lo du ani president chuan a soizom zela heramin thilti theina min pek le dan lo om to sa mangin kan thu buai nei tu te hi thi tora an chung thu re lani ti ka puange novel page le leri dakla sa te hi ka hlum turan ni ang hei hi tu na tangani som koral ma nge ya hlen chwa tu ko chunga mi te chun phun murmura ma se noveli chuan a mu po mu hau lo engi mo wang hian han hoi kwala thutna ruak reng chu lo ruak to lawa Constantine Demery sa lo thu reng to a mui multe chu met fai wanga asamatan boka suit pol nal taka thui le kamis podala ha a necktie poduklam hi or boka amit dum fia tak mai chu nung sara putar lungai mel tak tan in chung ron tlo tu kha ni to heklo a chan chu kha mishing kha a om tak tak miau lo wangani Constantine Demery sa chuan ne a om lai le amang ang lai mel ron muatumani amit dum fia tak chuan amit taka ron ena noveli chuan mel lung oi na lo lang chu reilo te chung hi muzwaya chuta enge mo hi lo lang le tlat mai in chirna ni ma se bole ngal maya tuna chuan in chir turin atlai to tlata an chess khel chu top ta Leria chuan president thu soi nu nung lam chu oi lo mel zet hian ngai thla a police officer chuan ba na ron vuana Leria chuan lo thing thla a judge te thut na lam chu ena ngoilok te u ti na tre thota ka that lo reng min ti derani ati tak ngik nge ka police dang pakhat hi ron tlan phein Leria lo chel tu nen chuan an pani in Leria chun dom beta pakhat jok chuan handcuff hi ron phora Milo ti in Leria chu aw ronga Milo ngai thate u ka that hau lo ati twara police la ka tang chuan tal chwa phet hi tuma ma se handcuff chuan a kut chon phwara courtroom atang chuan an hruai chuak ta a noveli chu kuta khoi tu om hian ati har zoka matron hian courtroom atanga hruai chuak turin alo ngak renga an lo ngak reng che ni miss page atia lem chan na ko ni mai hian a in ria a an lo ngak che ni miss page ti tong kam chu a hre jing thin te ani kha ma se tun tu ma chuan puan zar chu engtika ama in hlim le to lawang noveli chuan tun hi mi puizinga om nun ber turani tia ria a alem chan top na chu he Greek courtroom balle top taka hian ani ta ni ole in thatak mai ka nei thawalom atiril roa chu courtroom mi tamzit te chu atop nan ti in han en kwala Arman Gotia an ngoi renga lo en hiawa muwa aril ro ha mel kher maya Philip Sorella lo om ve boka a mel chu lang bor chor kher mai lo nu ya tum na a ati hlei thei thlot lawa apia lama chuan Israel kha cha lo oma mai mi chingin tongtai ni om tak hian a phun sap sapa noveli chuan General Kara Paris khopui chunga tanga a phur chwa kha la hrenga Gestapo officer en thak ruk na nuaya ngei khana lani zuya a hlau thong hle bok ma se tu na hlau na ero hi chu a ma mi ai chuan na satakani noveli chu han hoi sona August land chena dorkai pa kha wa mu a minga she to lo na a mel chu la sia a Vienna hotelan omdun chum po la sia noveli na ron en tia mu chuan hnwai lama en tadaya American mi pasang takle mel thatak mai hian engthile moshil du nei ti hriat tak hian ron ena noveli chuan tunge tir shelo
Metron chuan bana ron vuana local role Miss Page atia Frederick Stravos chu thil thleng chuan a shok chiang hle mai mi thi na tura kong sial chu a hretu mai ani lawa atel ve ni court president ne na chuan kalin thil om dan a hril mai donim ni chota sana ve thlem dan tikha ma sen o yangem Napoleon chota sati chetur zonga thusoi chu an o yangem a enga po chu ni se poito lo he thu boy zo fel nu hi chuan tu manan roi du to don lo tuwe mo hian mingalam tia sia a chota sa hi bula lo ding renga naktu hian man chuan lunch min ei pui ta che Frederick ka partner hi mu vela ka duni malam hun thatakina muak che nia atia Frederick Stravos chuan chota sa hnunga court president in courtroom chwa san don lai hi mu a tun hi biak na hun rem chang takani thil thlen dan kha soifia nge yangai Stravos chuan Napoleon chota sa chu va en le a aril ruwa chuan hepa thil ti rap thlak zia kha ron langa chuta kalom khopang chu enghuna nge ati ri chu sia a Greek dana chuan ti hlum toran chung thu rel te chu thliar kar ti takte Aegean an ti a ti hlum an ni thina he thliar kar hi Piraeus atanga dar kar khatvel longa kalnga yani heng mi thi tur te hi abikin sarkar longin chu thliar kara chuan an phur lot thin Aegean an tan in chu marlama oma chu longchol na khwa tourist ten chu thliar kar an tlo le thil engemaw an leivel po in tan in chon mu hau lawang chu tan in chu biru thei ang bera siam an ni mitang te chu khoi muna ma an hruai ngai lawa mi nan bedu ni po in thil poimo top kho ka chia an va be pop theiani zirtop ni jing lamdar li ni a novelity hlum hun tur chu jing dar ruk le chan ve a ti ani noveli chu thom no du zong ber sut sen duk hin lei saka arem turin swet phei khok sen nen kor noi le ke kor te po tharaneya Venetian tak hian ngong atuama Constantine Demaris chuan samsia maron tir boka noveli chuan party na kal tur te po in chan rum ruma noveli chuan engma siam danglam theiani to lo tia sia a reilau te a ataksa a silai mu lutin leya tluhlom reng to donani ma se ril ru chung rila chuan Demaris ron che mai tura be seina nei tlata anuna ron chan himala ring fanani atan chuan thil mak po ngai lo voi khat phone mi abiak chuan engki makal dik mai donani tuna ron chan chua kani chuan athiam lo na zong zonga ngai damadi langa atan engkim ti po hlawma ama chu mu thei sela chuan mi padang reng reng amel to lawang ti in a hril tur adam chunga hlim taka om turin atana in ser tlat donani ma se ngai dam dil chu thil thaberani lawa atan kongrawa su hek lawang tia sia Demaris chu ron kalani chuan a tha e ama ina vapan donani chuan ani theilau darkar niala omalom leri da class chu jail pin dan shana hiana oma ale khadon chu pung zwal sawa khovel mun sang sang a meichia te ron thonani a warden pa invong kher khiap takpo le khathen khatte chuan a khoi hle a chung chu leri da class chuan han hriani se chu anuam po ti deuh nge yang ma se damdo ya chi ruya ni wangin engma hrilawa he thliar kara ron lu tira tanga athiam thu soin thu boy soi thata du thu chu ni tin zan tina au puya chu wangin jail doctor chuan damdo ya ti muta cho tangotani darngarik na tur minute nga ala om ti a chuan leri da class atan na pindana chuan jail warden le guard pali hian ron luta leri da class chu khuma lo thua an lo lu lai po chu she omina om lawa warden chuan voi ni lai hi han kowa leri chu ron ding chuaka a chevel reng reng chu adam doi ruya wang chuan amuang ruya warden chuan corridora hruai chhuaka chumi to pa kongkhar ngun taka ven lam chon pan pheita a kongkhar an thlen chuan guard khian alo hon saka apon an chhuwa chuan kot zol bangsang taka hung kwala hian an oma khovar tir boruak chu vot kher mai leria chu vot ti in a khur dar dara
thla chu bial kula van borua ka chuan arsian de sepa chu chuan South Pacifica an omlaya pilot ho zingma taka thowa an thlo chwa ma a an kaldan turan soi thale lai te kha sia chwa tira tuifin ria tuifon ri hi hla taka tang hian a sia a khoi thliar kar bera ngian oma engber ngia tho don ti chu han ngai to a mi then khat hian bangbula ban in phun lama hian an hruaya akut chu hnung laman ton bet mol mola leria chuan thin urna renga nei to lawa chiang lo riai hian an om dan tur chu lo ngai thavea amuta chuak ema ma se he mission hi ama kai rwai tur ani wangin amutlu theilawang a han hoi chuaka sipai uniform ha in tlar hi mu a silai hian an lo tin renga chu chuan rei tak aril ru chunga lo in phum to chu ron chok nung le in ani chu mun tin atanga ron bein an squadron zinga chuan ama chu an ron tum bik ta chat ni hian a sia a chan chu an hlawani atlan bo mai an ring po ni ang ma se atlan bo don lawa anung tol hek lawang a thlo na chu hnuai lama han bir thlawang wanga tu manan ron zui lo anui hoka thlo na pakhata muwa akap thladon ani asilaya han me don chia chuan ataksa chu engi mohiana ron deng ta a na ati kher mai adangina ron deng le ta zot zota ati sa han thler ta vek le atum na zong zong bo ta vek chu sia a thare nga nei to lo aril ru chuan kapathian khoya tangin nge lo kal le kei aya pilot than omani tunge niang le atia borua ka chuan a vir muai muaya engkim mai chu re in athim ta veka naweli chu tan na pindana omin asaman phiara chuti lai tak chuan pon lama hian thom na sataka sia a ruasur do nimni ti in han zota asam phiar tu chuan makti ang reng tak hian alo ena chu thom chu eng thom nge ani she lo tak tak ti she ta a surdon lawe ni nuam le hlim om takani don ani alo tia chuta chia chuan naweli chuan a hun alo thleng ta tia sia a darnga le chan ve anti hlum hnu minute som thuma chuan atan na lampana mi local ri hi sia a athin phu rang kher mai Constantine de Mary sa chuan ron mo tumani hetiang reng renga lan thathiala in mongai lawa aron mu huna chuan aril ro thlak ma na abe sayani jail warden te guard te nurse te hian ron luta an hnung lama chuan de Mary sa mela han zonga tuma rengan omlo guard chuan atan no kong khar chu honga warden le nurse chun lut ngala naweli chuan a thin phuna satak mai chu sherenga launa hian amana abe saina nei chun chu ral tariai riaya ahuna la thleng chia lo ti ro ti in han zota warden chuan nuam lo ti mel ze thian thleng lawe miss page nurse hian enema pedon che ni ti in a changa naweli chuan sia thiam lo mel tak hian alo ena enema min pe ka ngai lawang alo tia warden chu omanom lo mel zwal sawa ishil hai lutuk tura ati zia omdon ani ati nok noka chuta chia chuan naweli po ina she thiam ve ta a hlauna chu mang anna na satak hian ron thlaka alua bungata warden po chu chuak ve ta ngal maya guard chuan kongka chu uluk takina kala corridor zau tak maya chuan a phei ve ta ngala i cornal takhati balchi ni don silawa phella khuma son vamuta che reilote chungin ka zovek mayang ti in nurse chuan na chu thok tan ta a ma se noveli chuan na eng ma shelo apa bula hian alo oma apa chuan han en te u mi khwal po in lal thi sen ka ya ni an she thei nga lang atia mi hian bana ka in lo po man tuma puithiam hi ruma hian alo oma iswal na puan dui neim ka fanu ti in alo bia a ma se apan alo bia krenga wang chuan do theilo zet hian alu athinga apa thu soi chu hriat lawa hlawani lal fanu ni turi ni lo pianga hei hi lal ramani hi ilo puitlin huna chuan lal fapa mel thazeti neyanga lal in ro pui takai omdo nani apa chuan alo ti mol mola corridor thui taka hian akala mi pathen khathia bula chuan an kal ve a tui mo hian kong khar chu honga kot zol vot zet maya hian a pen chuak ta a
apa hian tuk vera lo da tira tuifin ria ta long ngul te chu mutheya bangbula ban lo oma hian an hruaya anung lama chuan a kut chuan phuar saka akong chu bana chuan an phuar bet boka longte soi mu emlal fanu song longte soi ta vekani so engtik nia emo chuan khovel mun nuam berbera la hruai don che ni ti in apa chuan alo pom beta him hlia hian a in reta a engwange tia hriat mia lo hian apa chu chunga thin ur hleya ma se tuna chuan engki makal tluang le don ta ni apa chuan alo mangaya aduat le em to tlatani apa po she thei to lo apa mel put dan chu lo thei ngil vek to tlatani athil ngai hlut em a chan ta ang mai hian lungai nana satak hian a tuama apa hria chwa lo chuan athi mai don ani tia hria a apa mel om dan hria tum chuan a ril ruwa han sor bing ta a ma se apa mel hria chwa ma chuan thom ring tak hi lo ri dot maya chemte tam tak hian a taksa chu ron tai thler ta ko ka aril ro chuan nilo tuna chuan nilo kapa ka mudu ni ati twara ma se thimna chuan a ron tuam khat ta veka epilogue papakhat le nu pakhat hian kongtum hi zo in thlan mual pal tlang zong in an kala chu kong sira cyprus thing ding tlar sung mai chu ni in ron chunin an hlim thla chuan chu mi te mai chu ati thim trial de roi thina chun ni sa chang taka chuan zoi muang in an kal zela sister teresa chuan ithil phalna wang hian lom thu shil che ka du ni nang chu om lola engting nge kan omang po ka shelo atia Constantine de Maris sa chuan a kut phar chuakin engma thamani lo kha sister ti in a lo niala ma se sister Teresa chuan kha chan chuana kha om lo sela chuan kum engi mozat kalta khan chunan ho om khom na chu khara ni dai to ang ti asya tuna han puilet ve thei tur chu van lam sha tir na ni nge in asya a ne na ni ne na ro pui tak kha zan rap thak tak mai thi puile ro pui hnuaya sister ten Mr. Demerisa American thianan chan chwa theya wang khan Saint Dionysius sa hna lom thu soinon lea ni e chu mei che thluak chok buai tu chu engthile motak zonga thleng nge ya lom ma se thataka en kolani nge yang Mr. Demeris a chuan chu nu chu adam chung zong pon lam khovel la ka hum him tur le an hung chunga chuan kol tlat turin a nge na patha le ngil nei tak chu wani em thlan mual top chun thleng ta a kong tum chuan tuipui jing zum hi po tharaya chuta chuan chu meichhia chu lo dingin dil tle sur chu lo thlir venga sister Teresa chuan khuta khule ka kalsan to ang che poza om atia Demeris a chuan nan ho om na in lampana sister Teresa let le chu en renga chuta meiche din na lampan chuan kong tum chu zo thlata a Good morning odam tak hian hantia ani chu muang changa in herin aron ena amit meng chu dulin a hoi hai riaya a mela chuan hriat na eng malang lawa Constantine Demeris a chuan thilkaron ken sakche sin ti in tlere bom hi ipte tangina phora alama chuan han leka nau pangte ni mai om hian ani chuan alo en ha a Demeris a chuan lata che atia ani chuan muang cha nga kut ron lek chhuakin bom chu lata a chin chu han honga a chunga chuan lapoka ra hian rangkachak savalem te takte mai thlo tum lai amit lung hlu sen chi anga derial hi lo om ka chunu mei chenau pang ang main savalem lek chuak lai le a han lek kang vel chu Demeris a chuan alo en renga ni zung eng tak chuan rangkachak churon chunin ni thlara chuan savamita ruby chutle sara chimbal rong ang deuh hian borwa ka chuan in kho chuak raya chu meichhia chuan han let kwal vela ni thlara a eng zung cham in kho chuak vel chu thlek dawa Demeris a chuan karon muto don lo che a ma se lungai su tu manan tin lawang che miswal te chun thi to e atia
chutia atong lai chuan ani chuan alamaron hoya reilaute chu demiri sa chuan amit menga chuan limna le fingwar ta ni mai o malan na hi muzokina in ria a ma se chu chu bo le ngalin korong le chomol takin amel nga yamel le tarenga amu swal po ni ma na nizungin rang ka chak savale ma chhun tle tina amita en fu wang po ni ta ve ang tlang lampana chho lai le nan ho om na in hung na gate lian pui chwa sana alimozini na lo nga na lama pan lai te chuan dimeri sa chuan ngai to awang wanga Chicago, London, Paris, Athens, Iwanina, Los Angeles khati zong khani a ngaithla tu zong zong chunga lom thu ka soya he thon thu chun zom na memories of midnight ron chiar le ka tuma min lo ngai thlak sak theu turin ka nge na cheu